Clear tu te chu bai le vekule ole tung trunga chuan singham again ti vai film chuak thar kan clear ho ve le dorani DGP Bajirao Singham chu anupui afni kamat nen fapa sauria aneya afni chu culture ministry lama na thok to ni Singham chu Mumbai atangin Srinagara kumthumata nan transfera Jammu and Kashmir khovot vintu maya chuan Bajirao Singham po akhur ve nge yang le champhai pa ho angin ane te ve trat to mai the ni chutia Srinagara apos lai chuan Omar Hafiz chuan Pakistan atanga Sri Lanka atlan chiein damdoi lo shal meka Julai muna Bajirao Singham om chu anok ema wang chuan ani chuan alo beya anaute ho chu be turatin ni chuan hlataka tangna thira Singham chuan amitir te chu halo that vek mai sia chutia atha ve lai chuan Omar chuan hlataka tang chuan alo thira ma se anaute ho chu athat vekani ti ashiat ta ka chuan atlan chia Singham chuan Omar Hafiz chu aum zuita thui fe mai anin nuwa chuan Omar Hafiz chu Singham chuan aman theita nasataki in beya han pani chuan in khoi na sahleya atopa chuan Singham chuan Omar Hafiz chu arek bet theita ni aman nuwa chuan khomi puite chuan anron pana ma se Singham alam tang vek an lo ni toa Jammu and Kashmir chu Kashmir thar ani to thute thalai te chuan an soya tundin muna chuan Jammu and Kashmir a mitam zok chuan helna chu han du to lo ti te han soiboka ti chuan thlamuang takin Bajirao Singham chuan Omar chu aman theya chanchin thar lama de chuan an chui mai ni ma se Omar chuan Bajirao Singham chu ha vau vetlat mai afapate Bajirao Singham an atha sakawang chuan mi pakhat aron kaldon ti asoya chupa chu tharau ang maya mu thei lo le thom na tak mai ani thuwa soi he ni chumin nuwa chuan Home Minister Raj Jaisankar chu Singham chuan va muin draksa sumdo na chungchanga soipuya Sri Lanka trangin tuipui kam vela Tamil Nadu hual velin ruilowa sumdo na tam tak a mani ti ashrila chumi te chuan long manga ruilo chu ron thlenin ramchunga anshal kual vel thin ti ashrila chutianga ruilowa an sumdo na an hle patang chuan Omar le helpol hote chuan India ramchu terrorist manga nasataka be an tum ti te han soiboka chutiang thu chu Jaisankar chuan lo hreto in ani chuan squad thar Siva squad chu adin tarup maya an ho tu bera Singham chu aruata anaute zinga chuan SCP Daya le SCP Devika te chu homin Laskar tuiba te chu ti chiat vek kan tum dona ni kum hi liam nu halo langa chuta chuan afni Singham anu pui chuan theatara Ramlila chu alo buat sai meka chu thon thu chu Ramat le sitai thon thu ania Ramale sitai te chu hanin ngai zonga sitai chu ram huailalin manin Sri Lanka atan tira ti chuan Rama chuan chan chuak turin Sri Lanka chu panta chumi be chan chuan he film po hi siam maning he ni chuti lai chuan Singham chuan Tamil Nadu wa long pakhat tamana chulong chu Sri Lanka trangaron kalni in drak sapur tre umai chulonga chuan mi palian mana chungmi te chu Danger Lanka nuya thok ania Danger Lanka chu tunge ani an soingam lowa chung an mi man te chu anin puang du reng lo mai le ngala nasatakin do ma se anin puang du lo nakina chuan Singham nena chuan ni chun shruya Singham chuan ka hluma alo vauta chutianga anti ta ka chuan an chungte Danger Lanka chuan ti hluma avo wangin anin puangam lo ti te han soita atopa chuan Danger Lanka naute mi pathum omna chu han shil tangengea chumi te chu Maduraya anom ti Singham chu han shila Singham chuan chu vele DCP Shaktik Seti chu ako ngala ani chu Maduraya kala chumi te chu Manturin atira ti chuan atopa chuan police te chuan chumi pathum te chu manantuma ma se police te chu ani chuan lo ne zelin atopa chuan Shaktik Seti mechero rum lutuk mai Lady Singham anti mai chuan chumi sual pathum te chu aman tavek mai ani
ubeng sota naw nge chu misul te chu ani po chu na lo beng sot mia mai singham chuan misul te chu anung chu ina du ti soya amai ro chu DCP Sakti Seti chuan anaw te ho kuta misul te chu hada zela da rilovin lokapa chuan an kunga police station a chuan an da ani chuan police te chu vawin danger lanka chu aron kaldon ti an soya ani chu aron that vekang tian soiboka ma se police te chuan an thu chuan oi du lo ani chu chuan tum reng lowa poisa tam takin tham tum ma se DCP Sakti Seti chuan poisa chu engatan ma atilo Lady Singham mani miyawa chumizan chuan DCP Sakti Seti hoto nuwa danger lanka le anaw te ho chu police station a chuan an ron kala police station chu an ron halta hlu maya in chunga chuan ron lutin police tenen chuan an be buaya nasataka in bein police mi som panga te chu ti hlum vek an nia danger lanka chuan anaw te mi pathum chu aron chan chuka police station chu ati cheta vek mai ni atuka chuan anaw te ho chu an hal rala chuti lai chuan sakti chu a in thiam lo hle mai anaw te ho chuan an chuangin an za em ti po a hria ani ho chu a chan him thei bok si lo ani an mu pui te chuan an la chuat chal zui le ngala chutia in thiam lo taka om lai chuan Singham churon kalin ani chu haron nema sakti chu misul te chu chui turin atia arin zel wang chuan sakti chuan Singham hena chuan lom thu a hril zui bok ma se ani na taka chuan sakti chu a in thiam lo ema apu hena chuan ngai dam madila ati sula wang chuna in chir hle ti te soiboka chumi nuwa chuan police station chu Singham le sakti te chuan an wat khenga misul te humha chu an chui vela misul te chu maduraya tang chuan an lakal hlalowin Singham chuan a ringa chu wang chuan sakti chu anom na mun chu lo chui turin atia anaw daya po chu uluk taka chumi te chu lo chui turin ati bokari chumi nuwa chuan afni chu anaw te ho chuan an thil sot sa chu at bo vek thu an hrila video thar an siam le angai don ti te soin Ramesh Uram lama an kalangai don ti te han soya chutianga an thil sut sa abo vek sia wang chuan afni chuan lo the lovin anaw assistant rigian en chuan Ramesh Uram lama kal chu han tumta a Singham chuan thil dik lo om tlatin na hria chuwang chuan afni chu ama mai chun kaltira tum hau lo afni chuan afapa chu bulakal ve tur chuan adua ma se ani chuan ti tura nei thuina lo chang si chutiang te ani wang chuan Singham chuan daya chu afni bulakal tur chuan atia afni chuan thil thleng engma om lowang tima sela Singham chuan anupui chu ammangai ema wangin chana du lowa chuwang chuan daya chu anupui bulakal tur chuan atitani ti chuan afni te daya te rigia te chu Ramesh Uram lama chuan an kalta an tumram te an thlen tak nuwa chuan video sang te chu an la vela chulai mun chu afni chuan nuam po ati hle chuti lai chuan theater lama chuan ramale sitai chungchang chu mi pakhat hian alo soi meka chu thon thu te chu ramayana chuan a inziaka tunlai thalai tam tak chuan an oi to lo ti te han soya amaro chu thil thleng tak tak ani ziate soin Hindu sa khuwa choilen chu an tum hle he film po hian atum ni na lang chuti lai chuan afni chu anaw rigia chuan aron phona enga mothil poi mowa daya chu ron tir turin natia daya le sipai pakhat chu han kalta afni chuan veng tu anei talo afni chuan phone mangmeka sitai veng tu te pahni sajuk zong tura an kal chu layang chi khan afni chu aveng tu te chu an kal santa afni bulmaya chuan danger lanka chu haron langta danger lanka chu puithia mangin nain lana afni chu haron bia afni po chuan thatakina lo changa puithia memo ative mayani ti chuan reilo te anin biak chung chuan afni chuan apasal chungchang a hriat lutu ka wang chuan danger lanka chu aring zo ta thlot lova mi felni na hret hei talawani amai ro chu
chulai hmuna tang chuan chuat tum ma sela atan chuan pheng phele pakhuat lai zota atan kong danga om talo nen zalan ka le anau te chu chulai chinan khat vek sia chulai hmuna tang chuan den zalan ka chuan singhamanu pui duat afni chu haru bauta ni daya te po chuan thirom zia chu hrengal thuin api chu anum zui tang hala misual te chuan an hruai ni ti hrin an lo tlan le khala daya te chuan misual te motor chu lo ti din chulai hmuna chuan in beina hatling ta a ma se den zalan ka mi de sa te chu an tam em mai sia chu wang chuan daya le anau te ho chuan chu ho chu an dang thei kher angem le ti chuan in beina chu thleng ta police chen kha chu han thia chuti lain daya po chu misual tam tak chuan an be ron bok chutin loin be buai lai chuan afni chu daya chuan atlan bo tira misual te chuan ni chuan alo dang don ani amai ro chu daya ringot chuan misual te chu hadang zolowa den zalan ka chuan apuma chuan ron vi saka daya po chuan hliama tur tanual mai a thei to chu ha chuanain misual te chuan an tam hne hle mai si afni chu ram hnuai lampan chuan a thei patup chuan atlana misual tam tak chuan ani chu hanon zui vezel bok den zalan ka chuan daya chu hapuma chuan a vi saka chuti lai chuan afni po chu tlan chi zelin misual te chuan lo vezel boka afni chuan atlan chir na lama angun te chu ha thlawa chung te chu singhama pek kha hanni misual te chuan afni chu anon zui mek lai chuan SCP Satya Bali chu haron langveta misual te ma chuan sati chu ading sektarar maya misual te po anding chat mai ti chuan Satya chu ron thlok phei fu fuin misual te chu bolang mai chu na pet leng lop maya misual tam tak chu ati hlum tak nuwa chuan ami le sa te chu hanung lama chu ron kala chu ho chu afni chuan an lam tang ani ti re ha shelo amai ro chu han lam tang te ni in ani chuan an in lama chuan an hruai ta chuti anni an in lama an lo in hruai lai tak mai chuan singham chu helicopterin anu pui an rubo na hmuna chuan ron thlenga annuwa ami le satam tak chu ron thleng ve bong ma sela anni chuan ti thei reng an nei ri silo uprer nai nen chuan an ron kala amai ro chu chulai hmuna chuan daya hliam tur bak an mulova daya chuan hliam na zet mai torawangin uprer nai hena chuan singham chuan helicopterin arang theyang berin mun pui lama hrui ngal ro hatia anu pui chu abo me ka wangin using hama chu haril ru anain athinarim hle mai ti po a hriata a meng rum hle mai avnin angun pek ama aron chui zui thena ta na a thlau lui te chu haron mua chuti lai chuan Satya nu le afni te chu han lo ti tia Satya chu apuma voi khatan ka pa chuti chunga lim tak maya a om thei chu afni chuan makati zete ha shrila anu po chuan thil tam tak chu lo hril vein anu dik tak kan bik lowa Satya hi kannau te charania ani hi lot si vai na humaniang kan charlai chuna bula rule te han lo oma amai ro chu anu le pa te ro chu an om mi lo tin Satya an chardan chung chang te chu ha lo hril mel mai ani chu in nuwa chuan Satya po chu ron lang vein Satya chuan afni hena chuan singham chu angai san tak zet thu shrila an nuya chuan huneng ma chen na lo om ve to ti te soin police officer a aminga san berani zete ha soya a fak na sa hlum le mai relote a an lampan chuan kartam tak chu han ron tlana ani chuan singham te hemotin hlim tak chuan a lo muka amai ro chu singham te ni lovin danger lan ka le anau te ho wan lo ni jok si danger lan ka chuan anau te ho chu mecher bot sai turin han tia chu ho chuan mecher chu bot sain Satya in vela chuan aron vom kai ta tre umaya an in chu an hal le tranta ama an ti darang bokin a chunga chun ron lu an tum le a amai ro chu Satya chuan naute mi ang waza ta ne ya chu ti mai tlom chu ha tum lo ama a police station an be ang mai chu alo ni ozong lo mai Satya le anaute ho chuan an thiam thil an ron soa an ral thum te chu an ron mang trong kai ta boka chulai muna danger lan ka le anaute ho nen chuan ain be ta chim mai ni Satya po chuan aral thum man thiam ngun nam sei zet mai chu azoi ang chuan han vai zoi vela chu mang chuan misul tam tak chu a thata anaute ho po chu an neo big lo hle mai misul te nen chuan ain vai fu maya
chuti line an nau de zinga me chia pakhat chuan afni chu lo tlan bo pui alo tum ve bok danger lan ka chuan ama ngei kalanga ani ti hrin maron hruaya satia naute ho chu aron vai vir ta pop pop mai satia naute zinga mi pakhat chuan afni te tlan chia chu an malama chun lo chain silain alo ka pa afni chu a oma tak chuan an ka fu tatlat mai afni chuan liam na tak mai atura chu thil chu danger lan ka chuan amu chuan adu amu ta ka wangin satia le anaute ho chu midangin an lo beya chuti lain danger lan ka le anaute ho chuan afni chu an poma chulai mun chu an chu santa dai mai ni satia chuan an tlan chia chu amua ma se zui man lo anu chu misul te chuan pistolin nan lo tin si chu wang chuan satia po chu a che hlei thei talova satia chu misul pakhat chuan ron voin chuti lai chun ron che an tum lai tak main singham chu haron lang ta rum zat mai chuan singham chu haron menga misul te chu aron be ta mi mai avom thoka a beng soda a chale a vai vir kual vel ta mi mai ni misul te a ben so nuwa chuan singham chuan akujung trangin misul pakhat chu a han kap lu top maya Reilotea anaute ho chu aron thleng chop chil ve ngal mai bok chuti anaute ho aron thlen ta ka chuan misul te po chu an tlan chebo zo ta haninge yang mu turanom to lo satia le singham chu hanron langa satia chuan singham an hena chuan anupui aven him zolo wang chun ngai dam madila amo phurna len zolo hlei na in thria amai ro chu singham chuan chu misul rap thak zet mai chuan police station po ati chevek theni ti ashira wangin satia chu adem reng lo satia galiam nuwa chun a phone chu haron ria danger lan ka chuan singham chu haron call tatlat mai tuna chuan singham chuan ama ron betu chu danger lan ka chu ani ti asheveta anupui chu a call thu danger lan ka chuan ron soin apu Omar Hafiz nen chuan in thleng puya chuan ron som ta chu mai baka danger lan ka chuan apa te ho chu singham chuan alo that to ni ti te ha soi chuka chu thil chu kum ni liam ta atang to a ru man na vek ani ziate ha soya apa te phubala tura kum engamot chen alo in put sai to dan de chu a soi vek mai chu tir danger lan ka an haron phone ta ka chuan singham chu a thinarim hle maya loin peiro kuang chu mu angini ngal kha tin a vauzi ta cher mai ani ti chuan rama chuan sitai chan chuak tur chuan a sipai zong chu khom ta lelama chuan afni chu an ka hliam awang chuan hliam na taklo tuarin oxygen te pek a ngai hiala adin mun a that lo thu hril tu chu danger khana chuan doctor chu ati hlum tir mi mai ni singham chu man mo zet chuan zel lama chuna kala Omar chu vasoi sakatumani anila chu halo nui vel mai sia ithin rim lai hi ka mucha kalom nang ma wang hian kan chung ku chun kan tur na sa a I chung te poinan tur ve dong ta ni hi ti na lo deu so vela danger lan ka chu atupa ani thule afa te ati hlum wangin ani chuan phubaron la don ti asoya singham me po chuan danger lan ka chu a hne don lo ti te ha soibok akal liam tur chu anui khumzuya chumin huwa chuan singham chun afa pa chu thlain home minister nena chun avakal lea arwa man na te ha wasila mase home minister chuan ama maya kal tir chu adu lo le mase singham chuan atum lui miau sia adangam big lo ani Colombo chuan danger lan ka chuan afni chu ha ruai thleng ta anau te chuan an lo muka mun him ni nge ria ta chuan afni chu kol lan tuma sitai chuan ama ru bo tu nen chu ha thleng ta Upper night office hat chuan singham chuan danger lan ka chu ha bia danger lan ka chuan ama chu ron kal lo se adu ti asoya am aya midang tir turin singham chu hatia singham po chuan chutia ti lo chuan anu puidin hun la oma ading thei ti asia danger lan ka thu chu aoya ti chuan anu puile danger lan ka pu Omar chu in thleng pui tur chuan rem ruat na han siam dun ta ne chumin huwa chuan singham chu safeguard chun vakalin simba chu hawa muwa simba chu police officer thonin at nuayami ania ani chuan singham chu angai sangin athu chu azom le thrina
tun truma po chuan singham chuan angenin awange nain ani chuan ati nge tur ni na lo ngai thung singham chu apu mani sela simba chuan a thiat pa ang mai na ngai thina chumin huwa chuan uprer night office lama chuan simba chu singham chuan wa hruaya India Technology Sanji chu simba chuan wa mu vein makpo atiru hle satellite manga anlo en thlareng tur thu uprer night chuan lo shrila Sri Lanka chuan India point en thatu tam tak anei ti te soin anni po an lo lang bok an chet vel chu zong chuan uprer night chuan satellite mangin anni chu an lo thli reng do na engma hlau thon tur om don lo ti te simba chu shrilin athilwati tur chung chang te chu han soi pui boka chumin huwa chuan an ruam na zong chu home minister nena chuan singham chuan awashil leta amairo chu home minister chuan dik tak chuan singham chu vakal lo seya duwa achan po mani lu zuar ni don hi ala hriat wangani chuti lai chuan regia chuan afni chu halo enkola engwanga alam tang tamai nge ani zotin afni chuan regia chu halo bia regia chuan alam tang kani sa rengalom Denzerland kanu te hi kania tiin apasal chu singham chuan that to ti te regia chuan soya chu wanga phubalak duin anhena chuan alo thok vel mai alo ni singham wang chuan an chung ku chuan nunna han chan hnem hlea amaro chu singham atan chuan anni chu helpol an ni meu sia India tiral khel tu te chu singham chuan ada thramak makzel boxi chu wang chuan Denzerland ka te chung chuan an tuar lo thei lo ani an ramle nam ven himna tan singham chuan a thei to pa chu meu si Denzerland ka chuan tuntruma chuan ramayana thuziek te chu hadik don lo ti soin Rama chu Sri Lanka sitai chan chok turin local poni sela tuntruma chuan Denzerland ka chuan alo that don ti asoya amairo chu afni chuan irin ang hianani don lo thilhui te chu angayang chin alo thleng le dona singham hian Denzerland ka chu atne nge yang I thani lai me kani hi tin alo vau ve bok Sauria chu apa singham chuan lo thain anu hena akal don thu chu hasoya tuna chuan Sauria rilu po alo puitling ve ta ramayana thuzik te po chu halo ring ve toa tuna chuan anu akal sanawanga a in thiam lo na chu anna satto lemai apa bula chuan kal ve hiala duwa mase pa chuan a phal sak silo apa kal chuk tur chu za takin Sauria chuan Jai Hind ti na thla ta a chumin nuwa chuan using hama chu Sri Lanka kal tur chuan helicopter chuan longlama chuan ron da ta a puidon theng te mai ni o sitai chan chuk turin rama chu Sri Lanka lama chuan ron kalta cheu mai le Sri Lanka a thlen vele singhama chu Sri Lanka a India en thatu te chuan an lo mi khwal ngala mun himber nia an hriat lama chuan an thukru ngal Temple pakhata chuan an hruaya en thatu te chuan July temple chu ma khosanga Rama sitai chan chuk tura awakal laya a omna mun ni nan soya amairo chu tuntruma an kalna tik tak jok chu Hanumana sitai chan chuk tura awakala boru ka sang taka atho nuwa leya atruma akera na khuar akehniak chu ni in nan soya chu thilte chu entirin singham po chuan tong trai na hun na mangzuing hal Simba po Sri Lanka chuan ron thleng ta arang in Denzerland ka naute chuan ani chu kara chuan lo hruai zui ngala upper night te chuan satellite mangin Simba chu han lo chui zui ve ngal char boka an kalna lam chu singham hnena chuan lo hriat tir bok Simba chu pa fiam thudu tak mai ania akal puite ho chu fiam thuina han bevela an nila chu an ngoi mak mai si atar mit chu lak sakin alu chu puan dominan khu duim ta mak maya tuna chuan Simba chuan akal na mun chu ha hre thei to lowang Simba chu atong zota mase bulami te chuan ngoi thung Denzerland ka naute chu singham te chuan aron umzuya ma sean kalkong blockchain kar pakhat chu halo chia ani chuan an umzui thei talowani lei pakhat nuaya hian Denzerland ka naute chu han tlan luta chumi zo chuan kar in ang tak pali hi ron tlan cholein a khoi bera nge Simba chu achuan ti upper night po chuan an hre thei talova an hnu chu an hlo ta ni upper night po abuai tamap mai singham hnena chuan an hnu chu an hlo dan te chu an hril ta Denzerland ka chu alo fing tak zet ani chumin hu rei vak lowa chuan Simba chu an omna hmuna chuan an hruaya
Simba chuan afni chu vamuin avachi bai luama Simba chuan Singham chu athat thu afni hena chuna hrila ain komrei tak deuh hnuah chuan thu soi huna top tin Simba chu kalsom ti ran tuma chumin hu chuan Simba chuan Marathi an thiam le thiam lo midang te chu zota anni chuan an thiam lo wang chuan Marathi tong chuan afni hena apasal chu alo kal ngei dona an hnu chu aron chui ngei don ti a hrila tuna chuan afni po a thla muang ta hle ani chumin huwa chuan Denzel Lanka hena Simba chu hruai ania Denzel Lanka chu ain ti thu hle maya a hma chuan thu thlenga thut po an lo phal sak lova ma se Simba chu ain langeng lui ve zel tlat Denzel Lanka hma chuan zama tum reng reng lowa fiam thu te a tho hu reng mai ni Simba chu an mani ron la chuak dura aron kaltur thu a soi boka ma se mi dang te chuan a ko na lam chu han en chuan Denzel Lanka naute ho chuan Singham chu an mu zo der boxi lo a fiam thu mai maya an ngai saka kawa en chiang nge ti pa chuan solai so no om nge lom tin ani ho chu ha buma Simba chuan misual ho chu bumin oxygen phur motor pakhata chuan atlan luta chuan chulai hmun tang chuan Atlanta chiam maya Denzel Lanka naute ho chuan ani chuan zui ngala a oxygen bur phurte chu Atlanta a chutian tlak pa chuan apuk ta chui maya an om na hmun chu satellite tang chuan a hmu thei ta satellite tang chuan upper nai te po chuan lo hmu hal thuin Singham hena chuan thilpu na lai hmun chu han hril ta Simba po chu tlang zelin masemi sul te chuan an tam hne ma wang chuan a motor chu han kap bunga chumi hnuah chuan Simba chu in nei na hmuna chuan tlan lutin biru katuma chulai hmuna po chuan Denzel Lanka nau te chu an lo tam hle mai sia a biru hlei theilo ani amero chu alampan chuan Singham a haron tlan mioa misual te chuan Simba chu an man trap toa chuti lai tak chuan Simba chan chuak turin Singham chu haron thleng vele ta hala misual te chu haron bang shot le ta pop mai an in nei na hmuna buina an siama wang chuan Simba chuan in nei mek te hena chuan ngai dam matil zui hala chumi hnuah chuan Simba le Singham te chu afni chan chu tur chuan a in tiam rual ta Sri Lanka India en thatu te chuan an ni chu han lo pui bom boka Singham le Simba te chu lo vakal phot sela an mi le sa tam zokin anon pui ngalang ti in an ni chuan an hrila ti chuan Simba le Singham te chu kara chuan chuangin afni chan chu tur chuan an tlan chuak ta ni chutia an ti tui lai tak mai chuan an hmaloka chuan afni chu misual te chuan aron tilang ta thut maya Singham chuan suta hlau ema wang chuan a kar chu thunun zolowin a accidenta chulai hmuna chuan an tanga reilo te a afni chu misual te chuan an kolmio wangin Singham le Simba te chu an man thei ta ni afni chuan a pasal duat lai Singham chu a thlak taka chelo turin na tia amero chu alaka chuan a rin na a ngatlat ti te soibok chumi hnuah chuan Singham chu Denzel Lanka hma chuan aron hruai ta a tuna chuan Denzel Lanka chuan phubala ka tumna chu atling tla thei don ta ni in nai ngaya amairo chu anni nupa chu kutalo thlak vai ani chuan apu omar chu India sarkar hnuaya alom sia anni chu kutala thlak ngam bik chuang lo ti chuan afni Singham le Simba te chu Denzel Lanka nau te chuan mun pakhata chuan an khung khoma anni nupa chuan in ngai le in thlal taka bia thudi an lo in hlan vel lai chuan Simba chuan alo chok ho le zo ve trina anin kara chuan alo tla zep le train ti chuan chulai mun ral muang lo taka chuan hlim takin an pathum chuan anom howa Simba chuan a hmain Singham chu halo bum toa ama wang chuan Singham te chuan alo tuar toa ma se tuna chuan Simba chuan apu chu rul le ta du toa atan chuan eng po tia huamani ano pan laya Singham khosa zia te halo mu ve to wangin Singham chu alo langai sang em maya chumin hnuah chuan Denzel Lanka chuan phone chu ron pein Singham hmena chuan ami man apu omar chu India sarkarin an mani tlan na chu don ti asaya India sarkar chu helpoltenen in berem ngai lo wanga soimani sela tuna chuan athil ti theina wangin inrem na an siam nge yangai don ti Denzel Lanka chuan asoya chulai hmuna chuan tu emo ber chu an la reng don ani
amai ro chu apu chu an chan chu ma lo chuan ani po chu an kaltir don lo ti Denzellen ka chu na soya Home Minister le Singham chu anin be zuya Home Minister chuan anin biak zo nuwa chuan anaute tam tak Singhama chan chuak tura atir dona wangin Denzellen ka chu a khoi thak don hle mai ti asoya ti chuan Rama sipai te chu sitai chan chuak tur chuan ain buat sai tamup mup mai le India sipai thlona thazet mai Hercules chu aron thlok chuaka a chunga chuan Omar chu handa a Singham tenu pa chan hinnan ani chu an chu nge angai si in chung lama chuan Denzellen ka le Simba te ho chu an lo in chang boi vela chu tia an lo in vauvel mek lai chuan pon lama chuan silai aron rita zot mai le tuna chuan Rama sipai te chu sitai chan chuak turin Sri Lanka chuan ron thleng ta chulai hmuna chuan Denzellen ka chuan an ron thleng ani ti hrin anaute ho po belet turin a tir ngala in chung alo Singham le Simba te chu an ban phur ani miolo wangin an chet ve a tula misual te chu an ka pop mai Sakti le Satya te chu ron thlengin kar chak zet mang chuan an ron thlenga misual te chu an kap ta pop maya Singham le Simba te chu an ron chan chuak ta Chutian lo in bei buai lai vel chuan Denzellen ka chuan afni chu haron hruai chuaka Sakti le Satya lam hoi chuan aron tlan tira ani chu haron tlan lai chuan trak lian zet mai chuan chil hlum tumin aron zui bok Simba te po chu ron tlan ve ma sela karin Singham chu chak zet in aron tlana anu pui chan chuak tur chuan chak zet chuan aron tlan ngal boka Ramanau te pani chu rul chuan lo ti ding ma sela Rama chakna chu mangai na tera wangin eng mai na hne thelo alam pana chak zet aron tlan trak lian pui chu rocket hian aron ka puk ta dur maya chunglama train tran puina handong alo ni helicopter mangin Suryavanshi chu haron thleng ve zui ngala afni chan him tur chuan Rama sipai tharul te chu haron thleng truk mai boka anni ho chuan afni chu han din huala tuna chuan afni chu han chan chuak ngei do ne Chuti afni te han chan chu taka chuan Omar po chu thona chuan India lama chuan aphurle le ngal thuia chuti melma te han bei buai chuan Simba le Suryavanshi te chu han lo in ti thiam loa Simba chuan silai pek du lo wang le Singhama pek zoga wangin Suryavanshi chu alom lo ani chumi nuwa chuan Simba chuan Singhama bula chuan Suryavanshi chu arel zata ma se chuti lai chuan Singham chuan Suryavanshi chu alongai thak tir sia atopa chuan Suryavanshi chuan silai chuan Simba chu atin tangengea athin rim ema wang chuan Suryavanshi chuan Satya mingpo chu alam diklei thei to lo Singham chuan Denzellen ka tlan chi chu ga muwa motor chu no zui ngala nakina chuan Denzellen ka motor chu awa su thlu theya chumi nuwa chuan an pani chuan lea chuan in sulta buan mai topa chuan Singham chuan Denzellen ka chu han ne ta ahonga chun red betin amanta chuti lai chun anaute ho chuan ani chulo pui lovin
an lo thlir thup maya ma se na ki na chuan danger lan ka chu sipai te chuan an hruai sang ta a ma sen hruai san lai chuan sipai pakhat silai chu lain singham chu ka tuma ma se singham chuan ramayana ziek ang chi khan ban pakhat chu point danger lan ka chu awa chun tlang ta hroi maya ti chuan chulai hmuna chuan danger lan ka chu ha boral ve ta ne ti chuan India lama hoturin aircraft carrier chunga chuan an chuang ta a India ram film star lar tak tak te chuan India aircraft carrier chuan AMM a chuan film an chang ta a ti chuan movie chu lo top ta ne tle tu te ha to tle lo thlir zo vain ka lo ma lo dam lo sel ula film dang den in hure thuai te po kan tum do nia